Ole senior department zirlai lo ngai thla lo zir thin tu zong te hi som hingin che bai ule vainia zirlai kan zir le anga zirlai somthum pariat na vanram ti thu kan zir dona zirlai hi engeng morem chan lo na le har san na te kan nai thina wangin anon te chuak lok thei thin lova chu wang chon syllabus sangpon kan kal thei to lova amaro chu kan ma ba ka tangin kan zir mai zelanga thome venia kan zir lai tur hi vanram ti ni a pathian thu chia tur hi mathai bung thum chang so bani thu te korin thon ni bunga chang khat thu te thu pon bung som ni pani chang thum te le hebrai bung li chang ko te anom da mar o kan chiar lo mai nga atom tham em wangin banin lama kan lo en nga thome ti chuan zir lai na min ko mu tum ber chu he kan chen na khovel pialam mani chuan kan thi nu pialam mani maya e khovela kan chenga kan thi nuwa thi nu pialam thil ala oma chumi hmuna chuan sual na le poi khoina ang chi te nat na le thi na te om to lo na chatuan ram om turin ring tu ten kan bai se ani ring tu ten kan bai se yang hi sa ko dang won tu paran bai se veka eng sa ko po muslim po hindu te le sa ko dang te pon thi nu pialam thlara ha cholna chatwan mun hi omin an ring veka amaro chu an ni chuan chu mun an thlen theina turata na an pathian biak le an pathian zom an sa khowon an rong bol na kha adik lo thunga chu wang chuan an bei sei dana dik lo ta amaro chu mishing shim hian kan sa khuana eng sa khua po ni sela ke mani sa khuana zona hian kan thi nu hian chatuan hun om tura rin na kan nei vekani amaro chu ke ni zu ring dik tu te kan ni a pathian dik won tu te kan ni a ke ni hian kan bei sei dan le kan mu dan kan zom dan te kan rin dan te po adik berani chumi chatuan ram ring tu ten kan bei sei hmuna chu van ram kan ti chu ni a chumi hmuna chuan tu te nge omang kan ti chuan pathian thu oi mi fel te chau tu te nge pathian thu oi ya mi fel te kan ti le chuan chung mi te chu pathian thu oi tu te chu I suaminga sual ngai dam na na baptisma changa tharau thiang lim dong te kha khau te kha an ni chu engwangin nge chung mi te chu vanram an kayang vanrama an kal thei bik na chan tur kan ti chuan lali suwa nge in mi tu po tu ya le tharawan pian lo chuan pathian raman lut lawang atia chu wang chuan pathian ramalut te pathian ramalut tur te chu tuile tharawa piang te an ni a chu wang chuan voinia tuile tharau kan pian thin naka he mun kan thlen theina tur hi nei ti kan riat angai ani ti chuan thin huai hian chatuan chihni a oma chatuan limna vanram le chatuan tram mun cheu a omani he khovela po hian khovela kan dam chung huna hian thil chihni a om top me chu chu chhial le tha sual lo ani a kong ni zo tur kan ne ring nuna hian thalam kan zo a pathian thu oi na thil thalam pang kan zo chuan vanram hi kan chan tur ani a amaro chu pathian thu kan oi lawa thil thalo kan ti chuan sem huna kal tur kan ni a chu tiang che chuan chatuan chini a oma chatuan himna vanram le chatuan sem mun chau a oma ni vanram kal lo tur chu sem huna kal tur ani dona wangin vanram pathian hena kal tura du thanna bik dik an ne nana kanin zir apoi mo ani ke chuan van heaven kan ti hi bible a hian hun sang sanga kan hmu a soitum po chi sang sang ri hloma leile van kan ti a
mi tin a hmuh theih tawp hmun sang tak hemi van lam han hoi chho tai la mi tin a kan hmuh tlin tawk van pawl ruih kan han hmuh hi van tih nana hman ani bawk a tin chungleng sava te awmna hmun boruak zau tak hmun sawinan hman ani leh bawk a hemi bakah hian RC te awmna hmun van sawinan hman ani leh bawk a tin he brai tawngin van hi a sawina thumal hrang hrang a awm a chung te chu samayam tih te marom tih te galgal tih te sahak tih te rakia tih te ni a helai hian van an then dan a hi pathian thuina van ron then dan pathian thuina van ron then dan ti mai la a in zia dan a hian chinga in in ziaka amaro chu tunlai mi thiam te van lam zir mi te chuan van hi chi thumin an thena tirko polong e pon van khatna le van hin le van thumna omina soya chu van khatna chu tirko pola soina ka chu van khatna chu khovel ani nge ya amaro chu khovel mi thiam te na an soidana chuan van khatna chu tiam mi ta kan hmu thei tok van pol rui hi ni a van hi na chu emi kan universe RC te omna RC zong in hlom khom na universe zau tak hi ani a van thum dai ro chu chatuan hmun eternal anti hun le kumbi na omzia nei lo na hmun chatuan hmun kha soinan an hmang le bokati chuan van chu chi thumin an thena pakhat na chuan van ram chu aron ti a isuan van ram chu kapa in ati a paradise tin a soi boka tin van Jerusalem ti ani boka van ram ti ani le boka chatuan ram ti in peter na soi boka chatuan ro lo tur tin soi ani boka hebraisi ak tu chuan ram thale zual tin a soi boka Abraham ang chung ti te kan tur chuan aro rel na aro kan relang ti te nei ziakat tin cholna ti te hi van ram soina vekani tum thum hun soidani dang lo ti kha kan thia thiam poimo a ko tum chui nang vekani ti chuan van ram om dan tur ti hen ron ziak le van ram chu ro puinan satak chatuana om reng tur ani a kuta saklo chatuana om reng tur pathian ne na ta in nget ani boka tin sualna zong zok laka himna hmun ani le a thi le thei tolo na van tir ko te thluka om na hmun ani boka siam that fam kim le ti nge le ti chakna hmun iswaro puina angaro puina ring tu ten kan chan ve na hmun tur ani boka ti chuan van ram chu ring tu te pathian hawa anum na hmun tur mi tui zong a hul na tur le thina le nat na te lungai na le cha na te reng om to lo na hmun ama ring tu ten mal som na le lim na fam kim an chan theina tur ta na isuan asiam sak hmun ani a kha kan pathian thu ziak tu sang ina anon zia dan ani a anom dan tu sang te van ram om dan tur an hmu dan te van ram kan chan tur le kan ro puina tur zong te tikhan a sang ina ron ziaka ma se a khai khom na chu van ram ani a van ram om dan tu sang anon zia dan vekani ti chuan a tom pera chuan van ram a chuan tu te nge chengang tikha zona om ne ta van ram chu anei tu pathian lalna ram ani awangin au tu pakhat Isor Krista pathianin lalna pum hlum anei na hmun tur ani a chu wangin adu zong ti tu te chau om na hmun tur ani a in ngai mang te milam bia te uire te mi hur te mong ko hur te ruk mang te mi du am te mi hau mang te zurui mang te le he lebru te van rama chuan an kal don lova lali Isor Krista mi nga le pathian tharawat len fai ti thiang hlim te tana buat soi ani ti kha buat sai ani ti kha kan hriat angai ni chu wang chuan te hmuna kan chen the tur chuan tun huna
le le suan ama hen kan thlen the na tur ta na thuthlung min pek tuile thlaraw pen thar a thlaraw ra te ne ya pathian nen pathian ta na kan thei to pa kan hun top thlenga rinom taka pathian rong kan bol kha a poimo berani ke ni ta na chuan vanram hi thu puana chuan a len zong te a zau zong te a in zia ka maro chu wen ya kan zir tel lova impon i se thu puan kha e lo en lo keu ve ta hrim hrimila a thome vanram om dan tur te tin vanram hi e then khat chuan rule ti sa kan nei to don lova nuam lo riau tura ngai na an mihring ngai dana an nei thina ama ro chu vanram hi an nuam don ani ti kha kan hriat anga ya mihring ina kan ngai to na nuam kan va ti chin kan va experience chin hi chu tlem ema anom na tur hi mihring hriat na le mihring ina kan hmu na le kan hriat na mang hian kan va mu fia thiam phak lo ni a chan chu mihring chu khovel le a chunga thil om chin bak hi hriat kan nei lova kan hriat na chin hi to em em a vanrama chuan rule ti sa kan nei don lova dum lo riau tur angai na te fiam thu te pon soyom fo thina ama ro chu mihring in anom na tur kan vat tem phak lo wang ani ama ro chu anom em em don ani ti kha lo hre phot mai la thome le kan zir lai kan zir tak te lo pan kan sa ta na man min som sak ro se amen